Awle, tun kar tharah story thar nen kan lo let leh ta e. Tuna kan kaihthlak tur hi Biathu tih Rebek Colney ziak a ni. Liandingpuii thin thingtlang nula mahni inring tawk, Sailo nula tih taka mahni thu duh ve tak leh a kum phu lo a puitling. College kal pai inhlawhna awm awm a inhlawh thin leh pathlawi, mahse tuman a fapa nun hre lo thung. Chumi nena an inhmangaih chhoh dan leh harsatna an pal tlang dan thawnthu. Chapter One. Khawilai hi maw? Hei i rawn sawi dawr kawtah chuan ka awm tawh. Phone a ka mi biak pa chu rawn rum nghutin a phun zui hluk a. I rawn tlai tih hria em? Pu ber pawn nangmah vangin min khak phah a rawn tih takah chuan tlemin nuam lo ka lo ti ve ta deuh. Inrinni ni vangin college kan kal lova, thingtlang lam atanga mi inluah awm ka ni vang leh sum lamah chhuan tur kan neih lem loh avang hian inrinni piang hian restaurant ah ka thawk thin a. Mi intifai te leh thawh tur awm ang ang ka thawk pah thin bawk. Hei zan inah ka thianpa in hlawh tha deuh a awm a tih vangin ka kal a. Restaurant a kan buai deuh avangin a hun ai tlai hretah ka hla thleng zui. Ka dinna bul inlian deuh atang chuan ka thianpa rawn chhuak chu ka hmu a, min hmu lo tih hriat lutukin a hawi vual vual a. Au lawk duh loin ka nuih hmasa te te phawt a. La Rinpui tih pah chuan ka ban ka vai pah zeuh. A rawn hawi rang ngei mai. A lam pan chuan ka kal phei nghal vat bawk a. A bul ka thlen rual rual chuan, Liandingpui, hmanhmawh rawh. Hei inthlakna tur, tih pah chuan sarang chhunga thawmhnaw chu phawrhin min pe a, thawmhnaw chu kan en dun dun phawt a. A va ching tiu teu ve. A hma a pawnfen parh a dum leh var tial thing parh chunga ka tih chuan min melh no hran lo asin. Inthlak vat mai teh, chhing u chuak pawh nih loh kha midang pawn an feng vek, phun chiar thei lutuk. Midang ang ka nih loh hi i hre lo ami? ka tih rual rual chuan Ka hre lutuk, ka hre lutuk. Hmeichhia i nih tih hriat loh khawpa mahni thu duh bawk si, hlauh nei bawk si lo. I hmel leh kap lama thil awm chauhin hmeichhei ang ve a, a rawn tih zawt zawt chuan ka thinin a tuar leh pek tawh lo. A ngalah chuan ka pet pawp a. Ana hmeli ti zui vawng vawngin a ngal chu zut a zut a. Min ti let ve duh ni se zawng ka hneh dawn der lo chiang sa. Mahse hei tak hi nia ka kawm ngeih ve phahna. Hmeichhe kut thlak vel hi chu a tul hle te nih loh chuan a tum ngai lo. Kei thin ram leh kut thawh mai hreh lo pawh hi min en liam mai zel. Lut phawt teh ti hlukin a chhungah chuan min luhpui a. An thawm chu pui hem hem tak a ni, vai te pawn awm hialin ka hria. In tur pawn hung kim na rawh e. Inthlakna room ah chuan min luhpui a, ka inthlak dawn chuan pawnah min lo nghak leh thlap. Ka inthlak zawh darthlalanga kan in en chu hmeichhia tak tak te pawh ka ang ve lawm le. Ka ngaihtuahna vang chuan ka nui suk a. Hmeichhia chu ka ni ve lawm le. Pawnfen chu a chhing ka la ti fan tho. Kawr chu hak theih mai hi. Inchei ta ro ro, khawnge ka lipstick pai ve ṭat ṭhin kha, ka clutch ken chu kan dap rak rak a, ka hmu e. Kei leh kei lo angin ka hmui pawh sen ṭha kher mai. Wow, hmeichhia chu ila ni ve nih kha, room ka chhuahsan rual rualin a rawn ti phul hlut a. Kan inkawm tir aṭangin min fak ka vawi khat hriat nan hial ta ve ang. Ka inchei parh vak ngai lo vang mai a, hmeichhia ni lo tura inngaih tlat te zawng a mipa ngai loh thlak emai. Keini hmeichhe ho chuan an intur kan sem kual a, mipa ho erawh counter duty an awm thung. Music ri bengchheng bawk si, boruak ni hut hut kar a awm chu thaw i pik ngei mai. Intur sema ka kal kual lai chuan mipa pakhat hian min rawn su dawt a. Ka intur ken ka kawrah ka la intih buak zui hrep tak hian, I kalna tur en ta che! Ka kawr hma huh tuai thuak thuak chung chuan ka ti hlur a. Ka mi biak pa lah chu tunge tih kan en chuan marks a vua vangin tunge tih pawh ka hre thei lo. A sang em em tih zawng a ni ka hriat ni. Zan zanah dum sut vekin a inthuam mauh mai a. Ka sawi hria em, meng ve kur si, mahni kalna pawh en nachang hre lo maw lutuk ka ti zui leh hlak a. Ngaihdam dilna chang a hre lo ringawt pawh hi an khum bawrh bawrh tlak. Hmeichhe tawng tam deuh hi ka ngaina lo ania. Rawn kun hniam deuha rawn tih chuan a mitah ka lo melh let ve kar a. Zak lo mai mai lutuk. Ka duh leh ka tawng tam anga ka thu thu lawm le ka ka ni miau a. Engmaw tunah khan i sawi? Ka ngaina bik hlawl lo che. Ngaihdam dilna chang pawh hre lo mihring, mihring polite lo lutuk ka tih chuan a mit bul rawn chuar deuh danah a nui tih ka hre mai. Tunge ngaihdam ka dil anga tih pah chuan an hawi kual vel thuak thuak a. Kei aiin lian lo se zawng ka chhip thlak tawh ang mawle. Min rawn melh leh in, Ka thil tih sualah bak mi ngaihdam ka dil ngai lo, i lo hre ve mai mai dawn nia. Ka sam rawn tuai thurin a kal nghal daih nih chu. Ka hmuh leh hunah chuan a chak lo teng chu. Ka hneh dawn loh pawn ka ti zak khawp ang. Mipa te hian min ngaihniam bik tur a ni lo hrim hrim. Hmeichhe til tih theihna ka la hmuh tir ve khawp ang. Aha mahse a hmel pawh ka hmuh loh kha ngaihtuah tawh lovang. Ka kawr hma huh zui a, vawiin chu ka day a ni lo a nih hi buaina hlir. Ngati ngei kawr? Counter bula ka din hnu chuan an rawn ti sap sap a. Intur ka intih buak tih bakin ka chhang buai peih hlawm lo. Hlawh tha viau dawn lo se zawng ka kal miah lovang mawle, nin awm tawh si. Lo kal ho lah chu hawn la tum hmel loh hlawm ropui mai sia. Khuma mut thlawrh thlawrh ka chak tawh mange. Dar 12 velah chuan tu vak man awm tawh lova. A neitu pa ni awm tak leh vai ang deuh pali an ni mai. Dawhkan vel te leh tih fel ngai lai te chu kan ti fai zung zung a. Ka dawhkan hruk mawlh mawlh lai chuan ka benga min rawn hrilh ru mawlh mawlh tu chu ka melh nghek. I kun nasa lutuk, i kekawr te lang dawn alawm a rawn ti nih chu. Kal teh, i tih tur va ti vat la, ka mut a chhuak tawh teh mai ania ka lo ti vin hlar a. Lu thing nghut hian, I awih lo mi? Saw vai ho pawn an melh nasa lutuk che tih pahin an thut khawmna lam chu melh zeuh a. Ka va hawi phei ve a, an hamhaih deuh nge ni min rawn nuih vur vur hlawm a nih chu, tenawm hlawm hian. Pawisa tam tham tawk min pe dawn pawh ni se, sawtiang ang zan khat hun hman dun pui ai chuan zan khat zel tan pawh ka duh zawk hial ang. Ngai pawimawh lo zet chuan ka thil tih chu ka tih zawm leh mawlh mawlh a. Kun vak pawh ni ila ka kekawr te chu hmu thei nguar ang, pants ka ha ve chat alawm le. Rinpuia pawh chu luh lawl min tih hmel lutuk a, min melh ngawt ngawtin a kalsawn ve leh mai a. Min hrechiangtute hi chuan tihmawh min ti ve hlawm ngawt ang. Chu mai bakah hmeichhia e ti lo hian mahni thu hi ka duh ve hlar leh nghal a. Ka nu pawn min hauh tamna leh sim rawh a tih tam ber kha nia. Sim ta nge ka ti chuang hlei lo. Ka nen kual a, midang ho pawh chu an mut a chhuah hmel hlawm tawh kher mai. Ka hmeichhe tawh thawhpui pahnih phei chu an thil tih pah ten an chhing duar duar a, khawngaihthlak hlawm hian. Mipa ho chuan la pangai reuh viau a. Dawhkan ka hruk chhunzawm mawlh mawlh lai chuan rawn pen ri tuk tuk thawm hi rawn awm a. Midang ho chuan an hre lo aniang, an thil tih lai an tih zawm mawlh mawlh. Kawngka bul lama awm ka nih vangin thawm pawh kha ka hre thei bik. Thawm chu rei lo te a reh hnu chuan kawngka chu rawn inhawng nghal tawt a. Kawngka inhawng atang chuan police uniform ha pali leh nichina min sutu khan rawn lut a. Inchhung awm ho chuan kan lo en deuh thap. Chutah party buatsaihtu leh a bula vai te chu che phutin kawngka epa chhuahna tur lam pan chuan an tlan a. An chhuak hman lo chiang ngei mai. An chhuahna tur lam atang chuan police pahnih uniform inbel hin rawn lang zawm zat. Chhuahna tur dang a awm lo tin man thiam aniang che lo chuan an ding khawng reng a. Keini hnathawk ho chuan a ngaihna hre lo zetin an chet dan vel chu kan lo thlir a. Ngatinge police ho hin rawn kal? Chuan ngatinge thil tisual tu ang mai an hlauh em em? Min sutu pa ber chu an lamah chuan kal hnaiin an hmaah tak chuan a va ding a. A mask vuah chu phelh rual chuan ka thawhpui hmeichhia te pahnih chu hmuh thiang lo hmu ang maiin an meng phar awk awk a. Kan thil tawn mek ngaihtuah miah lovin an hma mipa chu a hmel an en tlawk tlawk a nih chu. Tun anga hmel tha lo la ngaihtuah chu eng thluak tak nei bik ang maw? Ruihhlo Bangladesh atanga tawlh ruk thu ah leh helai hmuna inzawrh chhuah avangin man in ni. Tlan chhuahna tur depin awmzia nei tam lo ang tih in hre dawn nia. Tham lo zet chuan a ti a. Mak ka tih lutuk avang chuan tawng chhuak tur pawh ka awm lo. Kei chauh hian a mi lo hre lo. Midang chu ka melh kual thuai a. An hre bik lo aniang, an lo hawi tang hru hlawm mai. Rinpuia ka va melh chu inthiam loh hmel lutuk a min rawn en in, Sorry, a ti sap. Midang dem thei pawh ka ni bik lo. Rinmuana pawn a hre lawk bik lo aniang. Ka pawisa duh luatah buaina ka tawh phah dawn nia nge? Buaina? Buaina nge ka tawh reng ringawt ang? Thil tihsual ka nei hleinem. Ruihhlo an tawlh ruk thin leh an hralh thin tih pawh ka hre hleinem mawle. Keite chu tun zan atan chauh a thawk ka nia. Chu bakah in tur kan sem kual tih loh chu engmah min man theihna tur kan ti lo bawk. Ka hlauhthawnna pawh a rawn reh chawp chilh nghal. He mite hi police station ah hruai rawh u tih leh in midang ho chu an lo che nghal sawk sawk a. An chhuah rual chuan keini ho chu min rawn en kual leh thuak hlawm. Min rawn hmuh rual chuan a ner zui sawk a. Kei Sailo nula lunglian lutuk hian ka lo pal dai thei thak lo. Tham lo deuh a en let ve se in ka lu ka thin khum ngher ngher a, nuih sak hian. Kei hi police officer Zomuansanga ka nia. Thu zawh fiah turin min rawn zui a ngai ang. A rawn ti nghet churh a. A hmel phu lo a atawng an bung chu le. Maw? Police station ah maw? Rinpuia chuan a rawn ti hluai a. A hmel chu chi ai tawh tak zet. Midang ho hmel pawh chu ti tho. Kan police pa chu bu nghut a. Engvangin nge min hruai ve ringawt ang? Ka tih chuan ka awmna lam chuan rawn hawi nghal thup. Zam lo tak chuan an lam chu ka pan phei a. Thil tihsual pawh kan nei lo ka tih leh chuan ka taksa lam chu enkual dan danin a ner leh suk. Tiang thawmhnaw tia min melh kual leh chuan melh rum tha tawh tak hi ka ni. Hei kher chu ka duh vanga ha ka ni bik tlat lo. Tiang hunah khatiang thawmhnaw chhing lutuk han hak chu vote in ngam siah siah ka ti rawn tih zawmin a nui huk a. A vut in ti ve tho em? a rawn tih leh chuan ka thawhpui hmeichhia te chuan rang mang khengin Ai vawt lo an rawn ti a. Hei kher zawng awih awm loh ber a ni. An chhanna vang chuan an nui leh hawk hawk a. Kan mipa te lah chu hruiin an phuar bet emaw tih mai turin an ding zum zut a. A vut kan ti leh tih loah buaina a awm lo. Zan a rei tawh ka haw dawn ka tih rual chuan ka pensawn nghal a. Thleng thui hman lo tak hi ka ni ringawt. Ka nghawngah rawn dawm betin min inher let pui a. Duh lo lutuk a ka lo tal chiam chu ka mawngah rawn beng tawp a nih chu. Ka va tal tawp chiang kher tak. Midang ho lo ka ho hlawm pawh hmu chiang ngang ka ni. Engtianga ka mawng beng ringawt nge maw nih le zak lo lutuk. Tal tal lo khan awm hle hle rawh. Ti lo chu ka beng leh ang. Rawn kun hniamin ka beng bulah a rawn phun leh sup a. Amah lah chu an hawi cham em em leh ta nghal. Mai mai chuan a ding tha leh tur chu ka khupin a kapah kan do sak sawk mai nih kha. Min vawnna chu thlahin a kap dawmin a kun ngul a. Liandingpui, eng thil nge maw tia in hriat le? rawn ti hlukin Rinpuia chuan kan police pa ban chu va dawm a. Midang ho pawn an rawn pan khawm vat. Tawng chhuah a harsa thawkhat tih hriat zetin, Nang, nang nu hi. Rawn dak chhuakin a rawn ti lawi deuh rat a, a hmai lah chu la sen tawn tawn zui. Ka thu lo a ka taksai khawih man. Duai lo fe chuan ka tih khum leh sak a, ka nui pah sak bawk. A thinrim dan chu a bek rawn pawng tawlh tawlhin a thlan tui a hmai velah chuan a rawn chhuak chiam chiam a. Min melh darh vek tum ni awm takin min melh khui bawk. Rinpuia leh midang chuan an mitmengin min lo khap vat hlawm bawk a. A zia awm deuh tawh niang, rawn ding chhuak vutin keimah chu min melh nghal siah a. A kekawr kawnga dah handcuff chu la in, sawi buaina hun pawh awm hmain ka kut chu rawn phih sawkin handcuff chu min bun tir sawk sawk a. Nichinai chet dan avang khan awlsam taka ka lak atanga tal chhuah chu inring buai duh suh ti nghutin min kai chhuak nawk nawk a. Midang pawh khan min lo zui ru ti leh zatin a aia chak chuan min kal chhuah pui leh a. Midang handcuff bun tir ve lovin keimah chauh min bun tir a nih chu. Thil pawi tak tisual pawh ka ang ta ve ang ti hi chuan. Kawtah chuan police motor pahnih hi a lo ding vang a. Kan hnaih lama awm zawkah chuan min dah lut a, midang ho pawh ṭi dakin a hnungah chuan an rawn lut zawm ve nghal zat bawk. A chep lutuk chu hreawm tak a ni. Kei phei chu hmun chep ngaina lo tih takah ka hah hluah hluahin ka thaw ka ti har ṭalh mai. Kan police pa chu a hma lamah driver nen chuan an thu a. Ka chuanpui te ho lah chuan ka handcuff chu rawn enin min nuih leh tet tet hlawm thin. I inhmeh reuh kha le thla la lawk ang. Narinpuiin a rawn tih rual chuan phone a rawn phawrh chhuak nghal zat a. Ka hmaah rawn tinin a rawn la zawm leh zat. Thinrim chung chuan melh rawm rawmin, Larinmawi, ka ti nghal chiam a. Ka kut hi chet thei ila zawng, a sam buk tawkah hian ka ṭham vak vak tawh ang. Bengchheng chu rawn ti ṭhawt tu vang chuan ka ngawi nghal kar a. In ti thu leh lutuk mai. A nupui chu a khawngaihthlak ngawt ta ve ang. Thinchhe bawk si, luhlul hmel ropui mai bawk si. Police station kan thlen hnu pawn ka kut chu min la phelh sak chuang lo. Le, tun zan thil thleng kha in hriat pui em? tiin kan police pa chuan min melh kual dan dan a. Chair ah thu in keini erawh a hmaah kan ding tlar deuh thap. Kan zinga mi pakhat chuan, Hriatpui kan nei lo, keini chu intur buaipui tur leh an chet velna seng hawi tur atana tun zan atana rawih chauh kan ni, a rawn ti dam dup a. Midang ho pawh chuan a dik ti awm fahranin kan lo bu ngawt ngawt hlawm a. Kan police pa chu rawn tawng chhuak lehin, Lockup ah kan dah lovang che u. Chutih rual chuan kan chhui zui reng dawn tho cheu a. Thuchiang hriat hma chu lo tlan bo te kha in lo tum reu reu ange, a rawn ti a. In kal thei, a rawn tih zawm leh zat. A mi ze ngeng vel lutuk chu ngei tak hi ka ni ringawt. Tiang hian engtin nge haw se min tih? Kut kawlin ka kut a la phuar tlat alawm. A thutna sirah chuan dingin ka kut chu a hma zawnah chuan ka va dah a. Mit ko min lo san euh euh in, Enge? a rawn tih sup chuan ning lutuk a thaw chhuak khalhin, Phelh rawh, phelh ta che mawle. Engtin nge tiang hian haw se min tih? Melh chhuk khuiin ka ti ram hmak a. E, e taka, ka lo hre tawh lo va lawm, ti sukin ka kut chu phelh a. A awm dan atangin a hre lo tak tak lo tih ka hre vek. A phelh hnu chuan ka ban chu ka tuai nghal vut a. In kal thei tawh ang, zan a rei tawh si, tiin a rawn ding chhuak hluai a. A sana chu en zawkin a ner sawk a. Zan pawh ni tawh lo zing a ni tawh. Amah leh mah chu inbia ni maiin ka hria. Ka thiante kal chhuak zui tuma ka ke ka pen ve tur chiah chu ka ban rek a min rawn vuan ding tun awm avang chuan pen zawm lovin amah chu ka en a. Ka thlah chei duh em? Ka mit a chiang kek kawk a min melh run chung chuan a rawn ti sup. Lu thingin, Ngai lo, ka ti bul hmuk. Sir lam hawi a nui leh sukin, Ok, a pui loh chu, tiin pawn lam pan chuan min ngaichang tawh lek lo chuan a chhuak nghal vut a. Constable leh midang station chhunga awm ve ho chuan min melh leh zuk zuk thin. Engah mah ngai duh lo chuan Rinpuia min lo nghahna lam chu ka pan phei a. Ka inluah bul hnaia awm an ni vangin midang ho nen kan inmang tha liam liam hnu chuan in lam panin kan inzui phei ve nghal a. Taxi lak tur tak ngial pawh awm tawh lo. Reh deuh thuapin scooty leh bike lo tlan leh zeuh thin tih loh chu mihring han hmuh vak tur pawn awm tawh lo. Ka phone rawn ri ral ral chu ka mang hriat ruai ruai a, ka meng deuh siar siar tihah a ri ka tawp leh daih avang chuan sir zawnga leh thawk pahin ka muhil tha leh tur chiah chu phone bawk chu rawn ri leh. Ning lutuk a thaw chhuak hluaiin phak chuapin ka lukham sira phone chu lahin ka beng bula dah ka rual nghal a. I va la har ve! rawn ti fiah fak tu chu tu dang ni lovin ka nu ni. Nia, tho phang aw zet taka thih tih tham tuak chuan. Ehe, nang hi i la tho lo va ni maw? Em em che hian rawn ti leh hlakin. Nizanah rawn biak che kan tum lahin biak tlang theih reng reng loh vai a tawng zuah zuah ringawt a, a rawn tih zawm leh buan buan a. Engtin nge min biak theih teh reng ang ni? Ka phone inah kalsan miau hek. Inah lah kei tih loh lo chhangtu tur an awm lo va. A chhang thei ber lah chuan hnathawkin ka chhuahsan daih ta leh nghal. Chhawn tu awm loin a lo ri tleng tleng dawn a nih chu a. Station a kan let hnu khan khua a var hnaih tawh vangin phone pawh en buai loin ka mu nghal kha nia. Min lo biak an tum tih pawh a sawi a ka hre ve chiah. Nia, hnathawhna ka ken theihnghilh daih a. Ka haw hnuin ka chak ve deuh a, ka mu zawm leh nghal mai bawk sia, tiin ka haw hun vel chu zep then deuh reuh chuan ka hrilh a. Ka haw hun tak ka hria se zawng. Chu mai bakah a fanu hi police station ah an hruai tih hre zawm leh ngat phei se zawng, engtin nge min ti ang tih ka ngaihtuah buai peih lo. Ka zirna chawlhsanin Aizawl atangin min hruai haw duh daih ta ve ang. Umm. Tlemin khawsak pangai deuh ni ila chuan nang pawh hnathawk lovin zirna a sawi zawm hma chuan chutiang sawi lo teh ka ti vak a, ka aw pawh nem hran lo. A thu rawn sawi tum hi ka hre chiang lutuk. Hnathawk tel lova zirna chauh ngaihtuah awm turin min duh tih pawh. Mahse chu zawng kan dinhmun leh nihna ngaihtuahin thil theih a ni lo tih kan hre ve ve. He lamah keiin hna thawka ka inluahna man tal ka lo tum ve hram loh chuan an ni pawisa min rawn thawn mai ka lo ring a nih ngat chuan awm nuamin ka awm thei lo tawp ang. Ka pa boral tawh vangin ka nu hian kan unau thumin min hmeithai pui a. Unau zingah hmeichhe awm chhun niin nau pakhat leh u mipa ka nei. I u hriatah Aizawlah rawn kal a tum a tiin thu dang a rawn sawi ve nghal mai a. Engti turin nge lo chhuk a tum a tiin ka lo zawt vat. Engti tih a lo kal tum ringawt nge maw nih le? Thlai chi chin tur rawn lei pahin a rawn enfiah dawn che a rawn tih chuan min hmu lo mah se ka ner khum nawng mai. Enfiah vak ka ngai lo ve a. Tak tak a, chawhmeh ei chak te i nei em? A rawn ti dam leh thlawp a, rang mang khengin. Sangha rep chhum tui hang ka hawp khalh khalh chak, ka ti vat a. Kan ngaihtuah ringawt pawn ka ril a ti ṭam. A hang tui na ngiang dawn sia. Sangha rep chhum ka ngainat zia hria in, nimin peh in i ute luiah an thian ho in an kal a, an rawn hlawhtling vei phian leh ta nghal a. Hei, hrah zo duh lovin Rapah ka rep tlar dul mai, i u ka rawn ken tir dawn nia, a rawn ti vei zung zung. Nu, ka be ve duh maw? Ka nu tawng kai laka rawn ti leh thin, ka nau tawng pawh ka hre pha ruai ruai. Kha, i nau hian a be ve duh che nih chu, a rawn tih zawh rualin. U Ding Ding, rawn ti hlauh rih in a zawm zat. Umm, tih bakin ka chhang lo. Han tawng hleuh hleuh te, han tih luam te hi ka pianpui ve lo te pawh ni mahna. I lo haw theih ve leh Lapu Chini min lo hawn teuh rawh aw, ka ei leh chak tawh. Kan khua an zuar ve bawk si lo, a rawn tih zat zat chuan ka lo aw ve mai a. Kum tam ve viau tawh hi a thil lawm te hi la ho thei tak hi ni ringawt. Naupang ber a nih vang hian mawl met mut viau mah se duat rawn kha ni ve miau a. Ka nu nen kan inbiak leh hnuin kan inbiakna chu kan ti tawp a. Inkhawm turin min rawn chah ngun viau leh ta nghal. Keilah ka rilru reng rengah inkhawm a awm tlat lo. Tunah chuan mut leh phawt ania ka la duh. Tho chhuak lo chuan ka mu tha leh a. Pathianni hi chu ka hahchawlhna hun a ni ve tlat. Kan khuaah te chuan awm ila, inkhawm te pawh ka inkhawm ve ang. Mahse hetah hmun dangah lo awm nghet ve viau tawh mah ila, mahni seilenna leh chawrchhuah chawrchhuahna nen chuan a inang thei lo chu ni. Zing lamah chuan ka inluahna neitute fanu Julie chu lo leng a. Lo leng tihah an English assignment min lo zawt dawn hi lo nia. Pi Muani ka inluahna neitute nen hian kan inpawhin hnaivai lutuk lovin kan inchhung deuh reuh bawk a. An inluah man pawh kan dinhmun hretiamin tlawm deuhin min luah tir a. Chawhmeh tui hnai leh chaw eikhawm an neih te hian min rawn sawm hmaih ngai lo. Tum loh deuhin kei pawh an inah chaw ka ei lut ve ta fo mai. A assignment ziah mawlh mawlh pahin a titi siam siam a. Audin kei chu maw, unau neih ve te ka chak. Unau pa te, unau nu te tiin a thil ziah ngai chu ziah zawm mawlh mawlh a. Unau pianpui a nei lova, a nu leh pa leh amah zawng hi an ina khawsan ni mai. Hei, min nei reng alawm, unau dang dang a ngai lo, uang deuha ka tih chuan ani pawh rawn nui vur vurin, A ni reng mai, a rawn ti ve leh ang lui bawk a. Ka tih zawh ve leh chuan rei lo te thu khaw muang lovin a chho ve leh nghal mai a. But hmunah chuan nizan kan thil tawn hriat reng pawh ka duh tawh loh chu ka hre chhuak a. Engmah tihsual nei loa station ah min hruai ringawt te. Hmeichhe lep che ang maia min ngaia ka mawng min beng ringawt te ka ngaihtuah chhuah chuan ka thin chu tawt mup mup tak a ni. Chu mai bakah kha police pa ina kut kawl min bun tir bik kher te kha thil tul lo lutuk chu ni chiang alawm. Chuta karah ka thinrim ber na mai chu hlawh kan nei lo mawlh kha ni. Hlawh min pe tu tur ber te lawk up an awm daih sia. Peih lo chung chung leh zan khawvawt pawh pawisa lovin kha hmunah khan kan kal chu ni sia. Thawhhlawh hmuh loh mai bakah ka luh pawh ka la rin ngai lohna hmun Police Station ah ka luh phah hial chu ni sia. I hman tawh em? Pawn atangin Rinpuia chuan a rawn ti lo va. Kei college kal turin ka la insiam mek thung. Jeans kekawr pawl lam deuh hain T-shirt var lian hnek hnawk leh Converse var a rawng sang ka bun a, tian ka hman der chu ni mai. Hmai hnawih tih vel hi ka ngainat hran lo avangin ka hmang lutuk ngai lem lo, neih chu ka nei ve nual tho. Hmeichhia ni ve te fam chu han neih loh tawp kha chu chi loh ka ti ve ni. Ka in atanga kan chhuah chhoh a kawtah bike lo ding ka hmuh chuan I lei tawh mi? Thlek zawk pahin ka ti sup a. Bu nghutin a mit min siai khum zeuh. Ei loh lutukin a ban bulah chuan ka beng dawt a. Khawsak harsa lutuk an ni lo chung hian a bike man tur inhlawhin a inkhawl thin a. Mahse ka la nei daih lo deuh a ti sia, chutah ka ngaihtuahna tur awm ang chu hria ni hmiang. Ka pain ka daih lohna zat min tum sak a. Bike ka lawn pah chuan a rawn ti than a. A mit meiin lawn tura min hrilh chuan ka lawn ve nghal mai bawk. I duh ber leh i inhlawh chhan ber i nei tawh bawk a, thingpui dawrah chuan i inhlawh kher a ngai tawh dawn lo ni maw? ka tih chuan bike khalh pah rengin, Hnai lo ve, a rawn ti deuh hluai. A that hlauh chu a la thawh chhunzawm ve dawn chuan tuna kan thawhna pawh hi ama min hmuhpui leh hrilh hriat hi nia. An chhung hnai te an nih bawk avangin kan chungah pawh an thain thawh hman loh chang pawn min hrethiam viau zel. Taka, ti hluaiin college lam pana ka kal tur chu min ti ding a. Station atangin min rawn bia a, vawiin college banah kal lawk kan ngaih hmel. Nuam lo tih hmel deuhin min en a. Umm, a vawi hnih nan police station ka va rah leh hmel ve le. Kan kal leh ngai nih chu ka ti tha ve mai a. A ruk tak chuan ka phur teh hawrh loh chiang alawm. Han phur teh hluaina chi ni hek lo chu, mahse. A va buai thlak, ka tih teh hluai chuan min rawn en vatin enge tih melh tak hian min melh a. Ka u lo zin dawn a, hmuah ka lo tum nen nen. Nur nangin ka ti a, pawi min tih pui hmel tawkin a lo nur ve nasa mai. A pawi lo mai rawh se. A vawi khat lo kalna tur pawh ni lo, ka inluah pawh hre vek a, buaina awm lo turah ngai ang, tiin college campus chhungah chuan kan inzui lut a. Ehiau, hei maw, Lalnunkawi a lo hnawltu chu kan senior most zinga mi ni. Ka thutna a lo pheiin ka sirah chuan dingin a nui deuh huah huah a. A hmelah chuan chhuan tur a nei lo ve chiang alawm. An nuih deuh huah huah phei chuan chu ei laia ka hmuh pheih peih loh tur chi hmel a pu. A thiante pahnihin an rawn zui nghal zat bawk. I lo hnawl chu a la na teh mai nia aw. An in chung sang lai tangin zuan thlak te tum a, a rawn tih leh zat chuan a thiante pahnih pawn rawn nui hawk a. Ka bula thu ka kawm ve deuh ber nu Bawihi pawh chuan ka nak nemah rawn kawm zawkin a nui vur vur a. Tuna an sawi hi Lalnunmawia a nia, kan senior niin mahni khan phone atangin min duh thu min rawn hrilh a. Ka lo ngai thu tak lem lo. Mahse kar hmasa khan ka hmaichhanah min hrilh lehin min bem a. Ka duh chi nih loh mai bakah mi ze thaw veng lutuk hi ka rilrem zawng a nih loh avangin ka lo hnawl ve ta ngat kha nia. Lo la na tawh suh se. Chu bak han sawi dan tur vak ka hre lo. Han tawng duah chi leh han ti duam chi ka ni lo ka tih tawh kha. Umm, chuti chu keimah hi min nihpui daih mai rawh. Nunkawia ai chuan ka tha hrim hrim. Chu pa bawk chuan a rawn tih leh chuan ka bula mi chu lo nui phuh that a. A thiante pawh chuan nuihza insum lutukin an melh tlawk tlawk mai. Boruak a ngam hrim hrim nge zahna hre map lo zawk ni. I ti lo phawt teh ang. Ka phu lo em mai che ka tih chuan nui leh huah huah a lu thing mut mut pahin ka fiamthu nih kha tiin an thian ho chuan an inzui chhuak a. An chhuak fel ta tia Nubawihi chuan Nunmawia hi chu hmelchhia chu ni lo mawle. Ruih theih thil a ngaina lutuk ber hi lawm buaithlak chu. Mipa ngai deuh ruih theih thil ti lo te han ni ngat phei se zawng. Val to lutuk tur mai a nia. An chhungkua an khawsa thei tho bawk si a tih chuan dik ka ti ve ang reng. Kan college ah phei chuan a hming pangai a koh hin vang pharh. Nunmawia ni si kha Nunkawia tia ko an tam zawk a. Ani pawn huat en a en chuang lo bawk. A thiante hlei hlei pawn a hming pangai aiin Nunkawi tih chu nuam an ti zawk aniang. Hming pangai bo thak khawpin an ko peih. Class ka neih tawh lo vangin college kawtah Rinpuia chu ka lo nghak a. Kan department a hran avang hian kan kal rual tih leh Canteen a chawlh vel bak hian college ah chuan kan inhmu lo tih thei a ni. Ka nghah lai chuan ka u in min lo bia a, ka haw tep tawh em tih min lo zawh chuan pen kawi lawk na tur ka neih thu chuan ka chhang a. A rawn sawi danah dar 11 khan a lo thleng daih tawh hi nia. Sangha rep pawh ka nun min rawn thawn tel teuh a nia. Thil dang pawh min ken tir nual mai. Rawn haw hmanhmawh phawt mai teh tiin kan inbiakna chu kan ti tawp a. Haw vat chu ka ngai a ni. Ani motor chuang hah hahdam mamawh tur. Ka haw thlai tlai phei chuan eirel kha lo tum leh ngei awm sia. Mipa intipa ve tawk tak. Ramriahna lamah pawh mahni a riak mai zel niin lo lamah chuan eirawng bawltu tur awm hek lo chu amana bawi bawl mai zel. Ram lam chauh ah lo pawh in lamah ka nu buai chang te chuan han tirh vel ngai lo hian a bawl ve mai zel bawk. Kan la naupan deuh lai ka pain min thih san hlim chhawn vel lai pawn ka nu chauh hi chung chhungkaw chawmtu ber a ni si a. Ka u hian thian kawm hman lek loin kan te ber Rinrina nen min awm chawt a. Ka nu feh hawn hmain zanriah tur aman a bawl leh vek zel bawk. Chuvang a nia eirawng a lo bawl ang tih ka hlauh ni. Eirawng bawl te kha zak dawn der si lo. Rinpuia ka bula lo thlen rual chuan kal vat teh ang ka lo ti nghal vat. Ani pawn sawi buai lo chuan station lam pan chuan kan inphur chhuak nghal mai bawk a. Station kan thlen chuan a kawtah chuan hmanzana kan thawhpui te ho pawh khan lo awm ve bawk. Min lo nghak ni awm tak a ni. Police station chhungah chuan kan inzui lut a. Kan chhui chian hnuin damdawi tawlh ru thin an ni tih kan chhui chhuak a. Nangni pawh hi hmanzan thil avang khan rinhlelh kai in ni ve bawk. In inrawlh ve nih chuan tun hun tak hi in inpuanna tur hun tha ni. In inpuan duh lova in hnamhnawih in ni tih kan hriat leh si chuan in chan tur chu in la ngaihtuah phak bak a niang. Chiang fek fawk thum dup a tih pah chuan a khabe chu tuai kual thuak thuak a. Kan mitmeng chu chhiar tum ni awm fahranin min melh kual ngur bawk. Min rawn melh ve ngur chuan engmah tih sual nei hawt si loin ka zam che ve lek lek mai zahthlak hian. Hawisawn duh miah lo chuan ka thut hmun atang chuan ka melh let ve kar a. Hmanzan ka mawng min ben sak ringawt te kha nia ka ngaihtuahna lo lut daih ni. Ka thil ngaihtuah vang chuan a aia thip zawk leh thahnem ngai fe chuan ka melh leh a. Chutah lu ming thin khum nghut pahin a nui suk a, a hawisawn ta daih. A hawisawn rual chuan thaw chhuak khakin ka biang lo sa hut hut chu ka dawm a. Ka thawk ka lo chelh char char tih ka hre chhuak zawm zat mai bawk. Mai mai thin hian. Mipa ho chuan engmah kan hriatpui loh thu leh inhnamhnawihna kan neih loh thu chun sawi ve luam a. Hmeichhe ho erawh thehmeh ang maiin kan lo ngawi diak thung. Tawng ve pawh duh ila tunah tak hi chuan kan ka chih tlat. Kan thu hriat kha a mak tih piah lam a ni miau a. An rawn man tirh kha chuan hlau ve viau mah ila thil chiang a la ni tlat lova. Tunah erawh chuan damdawi tawlh ru thin ngei an ni tih chiang thawkhat tawh viau. Chuvang te pawh niang tawng lo a kan ngawih tak reng. Le, nang chu hmanzana i tawng theih barh barh nen. Tunah lem i ngawi leh daih ang lawi sia. Mithmul kan zeuh chuan a rawn ti sup a. Nge nang hi i lo inrawlh ve zawk? a rawn tih zawm leh hmuk bawk. Nge maw keimah hlir a hming hmer zawnga min tih ziah bik le? Kei lo midang pawh an tawng bik tawp si lo. Hmanzahna vang khan min la haw tluang ve zel te pawh ni mahna. Tlema tlema a chi thlahna hmanrua a che lo chauh a ni sia. Ka thil ngaihtuah vang chuan ka lo nui chhuak aniang. Nuihzatthlak ka sawi lo ti hmukin min melh thim khup a. Aa tihpalh ka ti tha ve leh mai bawk. Ka tihpalh tak tak em tih phei chu ka hre lo. Ani pawn ka thu tak loh zia a hrethiam a ni hmiang. Za lo tih hriat zetin min then khum sak a. A bu vei nghut bawk a. A awmdan vel hi ka mi ngaih theih loh tur chi hlir a ni. Bazar pui lamah kal lawk ang aw, thil lei lawk tur ka nei, Rinpuia chuan a rawn ti a. Engmah hriat leh han sawi tur em em kan neih loh avangin case min siam sak loin min haw tir a. Bike a inphurin bazar lam chu kan pan a. Eng thil nge lei dawn tih ka zawh chuan a sawi duh thak lo. Thil te te lian deuh a tih loh leh i hriat ve kher a ngai lo a ti vei than a. Ka hmanhmawh tih ka sawi pawn. An vei loh hmel em em leh ta nghal a. Bike chu hungin thil lei tur chuan kan kal a, kal pah chuan Mi sawm tan ka rinawm, rinawm hi ninawm tih hla te chu aw ti no duai hian a sa vei lang lang a. Lu thing man mana ka ner khum sak te chuan min melh zawkin a sak zawm leh nghal a. A sak ring lai deuh te phei chuan kan bul vela kal ho chuan min lo en leh zuk zuk zel. A zai ber lah chuan mask a vuah daih bawk si. Keimah zawk chu min rawn melh ta kher thin hlawm a. He pa bazar a chhuahpui hi chu zahna hi ni ringawt. A na ka va sih hlawk pahin zai tawh suh ka ti hlak a, rawn nui chhuak hawkin Nangmah emaw zai an tih vek che in ka hria tiin a mask vuah phelh pah chuan pum damin a nui zui kur kur a. Melh rum hrepin chak tawk chuan ka kalsan daih a. Ka hnungah la nui reng chungin min rawn zui ve zat bawk. Tah hian maw? Kan hma underwear zawrhna dawr thlek vang vang a ka tih chuan a bu nghut. I ta tur mai lei dawn. Ni mai mai nang, Rempui ta tur, a ti nghut a. Rempuii tih hi a bialnu nia, hostel ah a awm bawk. A hostel awmna hi an strict ve riauin dan pangai tak nei an ni a. Haw tlai lutuk te khan phal a ni lova. Bazar leh an hostel hi a inkar hlat tham ve viau avangin Rinpuia hi a tir ta ngawt te pawh niang. Aman lei mai se, a nih loh pawn an haw kawngah pawh tiang lei lei tur zuar tawk chuan awm tho ang ka tih chuan helai mi kher hi ka duh ti tlat alawm ka size pawn hre vek a ti. A chang chuan a khirh kual kawih lutuk hi ka ning thin a rawn ti let deuh hlawk a. Dawr chhung chu kan lut a, Rempuii thingtlang lam atanga college rawn zawm ve tho mah ni se. Rinpuia sawi danin a pa hi contractor niin a nu hi zirtirtu. An khua ah rau rau pawh awm thei deuh pawl tak an ni. Mipa in hmeichhe underwear han en kual dun dun kha thil mawi hnai a nih loh mai bakah ka bula mi hian chutiang thil chu a ti duh dawn lo tih ka chiang lutuk bawk. Chuvang te chu niang kei min hruai tel kher. Dawr nghak tu nu chu rempui lei thin size te chu zawtin keiman ka thlan sak a. A pair zel chuan ka thlan sak a, pathum ka thlan sak chuan ka duh tawk viau tawh. Hei hi tawk tawh ang, ka tih chuan min enin a kut zungpui a rawn ti pir vakin a nui hauh a. Engmah hak tur nei lo tawp chuan a awm ka rin loh avangin tam deuh thlan sak duh lo ka ni. A tlem berah nitin inthlak theihna tur khawp tal chu kawl tho ang, hmeichhia ni miau a. Tianga a lei tir kher na chhan chu tlem a sexy deuh a duh vang aniang te ka ti ta vel mai mai. A man kan pek fel hnu chuan kan inzui chhuak nghal fat a. A bike hunna bul kan thleng tep tihah ka hminga min rawn au ri ka hriatna lam chu ka hawi vat. Rin loh lutukin kan khaw mi ka u thianpa u faka lo ni. Dingpui chu i bazar alaw? Ka bula rawn thlen rual chuan a ti sup a. I u dam maw? Inhmuh loh kar a rei tawh si. Nui sang chuan a rawn tih zawm leh zat. U Fela te hi kum li liam tak khan an chhungkua in Aizawl lam an pem a, kan khua pawn rawn tlawh khat viau bawk. Dam e, vawiinah lo chhuk ka lawm, Aizawl ah ka tih chuan, E, a lo ni maw? I in luah ah la rawn len tur a nih chu. I u hmuh reng a chak awm em mai, a ti vei luam a. Kan veng awmna te chu ka hrilh a, a hman hun a rawn len ngei a tum thu sawi bawk. Rinpuia melh pah chuan, I thianpa mi? tia zawhna chu ka chhan dawn lai tak a. U Fela rawn ko ri leh a bula rawn ding avang chuan chhang lo a ngawi karin ka melh deuh vung vung a. Min zui ru maw ni? Nge damdawi case avang khan min la en thla reng zawk? Ani pawh chu mak ti hmel a pu ve deuh zawk. Mahse insiam tha leh vatin, In inhria mi? a rawn ti chhuak sup a. Ka bula ding Rinpuia chu melh zawkin a ner deuh suk a. Min rawn en lehin a mithmul a rawn ti kang euh a, zawhna ka chhan hma chuan, Hria e a, kan khaw nula fel leh hmeltha nih hi. Uang thuang taka u Fela zawkin a rawn tih chuan a sawi dan vel kha tul lo kan lo ti khawp mai a. Nula fel ka nih loh zia chu a thianpa Officer Zomuansanga hian a hre lutuk tlat. Nangni hi in inhre zawk a mi? Mak ti hmel pu deuh chunga kei leh Officer Zomuana min melh dun pah chuan a rawn ti sup. Kei chuan han chhan mai ngaihna ka hre tlat lo. Rinpuia ka ngaihtuahna hrethiam lutuk a rawn nui hawk chu ngei tak hi ka ni ringawt. Nichin maiah nula fel tia min sawiin tunah zan rei hnu lama Police station a min hruai atanga inhria ni mah ila han sawi chhuah deuh tawp chu ka hreh ve tum hrang. Mi fel tak leh zaidam dem ni lo mah ila, mahni nihna tak sawi chhuaktu nih chu nuam lo a ni. Hre chiah lo hre deuh tho ti supin mit min siai khum zauh a. Tunah chuan police uniform ha tawh loin T-shirt pawl leh a var inpawlh hain a chungah denim jacket pawl tak ha lehin a taksa phuar chang mai jeans puan tho a dum a ha leh bawk. Air Jordan a var a bun leh bawk. Tlem a tleirawl leh nula min kalpel tu ten an rawn en leh zak zak thin a. Ani lah chuan chutiang lam thil a ngaihtuahna lama awm loh hmel mai si. Ka hmanhmawh tawh vang chuan kan kal mai ang kan hmanhmawh deuh a ka tih chuan U Vika zawk chuan hman veleh a lo len tur thu sawiin kan inthlah liam a. Rinpuia bike dahna chu panin kan inphur chhuak nghal. Zomuansanga chuan kan inphurh chhuah lai leh kan tlan liam hnu thleng pawn hmun dang hawi sawn lek loin min melh ngur tih ka va hawi let chawk chuan ka va hmu a. Ka va hawi let lai tak chuan U Fela chuan phone a hmang aniang hmun dang a hawi sawn lai tak hi nia. Zomuansanga chuan a kut mi rawn vai zeuhin a vei nuih deuh suk a. A rang a rangin ka hawi let nghal. Kan officer pa melh dan che kha. Sachek an lo zawrh naah sachek kan lei tur min pek sak lai chuan Rinpuia chuan a rawn ti deuh sup a. Sachek hi ka u hian a ngainat em avangin tlai hmeh tur lei lei tum pawh ka ni. Kan veng luh tirh thingpui dawrah hian an zuar a, in lama hawn tur pawn an siam tir theih. Engtin vak nge min melh a, thu lawi loh pui pui hi sawi lo teh. I mawl ka ti dawn nge i chhawih ve hrim hrim? Ka chalah min pen deuh fawk. Ana, nge min pen kher? Ka chal chu tuai pahin ka ti nghek a. A it hmel lutuk che a, a men deuh sawr sawr kha. Tenawm hian, he pa thu thut ṭit ṭet leh sawi hreh nei lo lutuk hi chu awm ang lo ti fe a ka melh chuan awih lo tawp rawh. Mipa, sap tawng tak phei chuan man mawle. A melh dan che kha kan duh ngawih ngawih leh it ngawih ngawih te kan melh dan a nih kha. Mipai ni lova i hrethiam lo a nih kha. Duai lo fahran chuan a rawn ti nghek a. Hnial buai tawh lo chuan sachek hawn theih tura min pek felh sak diam chu lahin pawisa ka pe a. Amah pawh ngaichang lo chuan ka chhuak nghal daih. Nui vur vurin ka hnungah min rawn zui kha. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.